Lal Isua Krista thisenin kan sual kai dum zawng zawng kha han tleng fai a, sual nei lo an puang a. Thiam changin kan awm a, tenfaiin kan awm a, tih thianghlimin kan awm. Chumi ringtu kan ni a. Kan tan, kan thlarau tan van kawng luh theihna a ni a, khawngaihna a ni a, hmangaihna pawh a ni a. Nimahsela, nimahsela, keimahniah hian sahran thahran mihring hlui a kim biaiin a rawn awm a ni. Chuti nih chuan kan mihring lui tunah hian thisenah thiamsam tirin tih thianghlim awm mah ila kan mihring lui a thiam a thiam thi lo. I sawi teh ngun a, Korin thawn khat. Korinthon nih bunga chang sawp a ni. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu kan thi a ni. Kha that tum, fel tum, zaidam tum, hmangaih tum, vankai tum, pianthar tum, thlarau mi tum tih zawng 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 mai kha mi zawng zawng thi aiin mi pakhat Isua thi a, chuvangin Pathianin Isua Krista thihnaah khan i thihna atan a puang hmak tih dan a nei. I hria em? Isua a thih rual chiah khan Pathianin i thihna atan a puang hmak i tel ve tih dan a nei. I thlarau a kheng bet lo, i rilru a kheng bet lo, i taksa a kheng bet lo. I mihring lui tuna ka sawi kha van kai tum, pianthar tum, nih tum, thianghlim tum, hmangaih tum aw khang zawng zawng kha i thlarau salaman tua kha awpbet tua kha rilru salaman tua kha taksa duh tawka sawisa tua kha mihring lui kha Isua in Kalvari tlangah khan a thih chin hmang a, chu chu Pathian pawhin nang leh kei pawh kan mihring hlui kha thihna ah hian a puang tawp a kheng bet alawm. Hetiang kan ngaihtuah. Vawkpui chhungah he lamah hian vawkpui chhungah vawk naute a za chu thukhat ni rawh se, a tam leh tlem chu thuak rawh se. Vawkpui chhungah vawk naute a awmin a chhunga vawk naute kha thih theih dan pakhat mah a awm lo. Thi tur chuan a paituah khan a vaw hlum teh u. A pui a thih rual chiah khan a naute kha tan lak nghal u thi ve mai ni. Chutiang ang chiah chu ni. Kan thlan ni lo, kan duh vah lo mihring lui awm zawng zawng a kha. Isua thih rual chiah khan Pathian i thihna atan ah khan a puang a, i thi ve tlat alawm. Pathian rawp rawh se. Thihna lovin van a thlen theih loh. Mihring lui thihna lovin pianthar a chan theih loh. I thih chian kha hre chiang rawh unau nu, unau pa a pawimawh. Thi lovin van a luh theih loh, a pianthar theih loh. Thi lovin nun a nei theih loh. Kan thlarau pawh chhandam a ni thei lo. Unau te ngaihtuah hman. Lalai hrethiam em? I chan la ngai miah lo khan Isua thi amaw i tih lai khan nang pawh i thi ve tlat. Galatia ti ang aw. Galatia bunga chang sawmhnih leh pak chang 21. Ngawr ka ti sual. Chang 19. Tisa thil tih te chu ni ru. A lang a ni. Zu ruihna te. Tauhna te. Zu hlim zu hlim kan sawi dawn a. Zu nuam tawl te ti mai ang. Zu vun hlimna. A dik tho lo chu. Hebrai chuan zu tawlna a ti alawm. Zu in tawlna te a ti. Khang zawng zawng kha maw inkhinna te kha ka rilru chak lo. Inkhinna te maw uanna te Hurna te a ti. Khang zawng zawng mihring hlui kha, mihring atanga chhuak kha, Lal Isua thihna khan i thihna atan a Lalpan puang hmak mai. Lal Isua thi emaw i tih lai khan nang pawh i thi tel ve tih lo kher rawh, a pawimawh i man thei em? Chuti chiah chuan i thlarau kha ben har i awm ang. Vulmawi thiam i man thiam em? Man maw? Tawng reng rawh. Ngawiin an chhi ngai lo. Harin an chhi ngai lo. Chhur a thiang vel hi kan awm par in ka hlau ber. Chhur an a pa nen ka pa ka thi ka thi lo ka beng hi ran phawt te ran tek te ti. An ngaihtuah ka thi thiam lo ka hrethiam kha ti khan an lo. Kan thih thu Isua kraws ah khan kan thih thu kha hriatchian ber pawimawh. I sawi teh ngua, Rom i ti deuh a, Bungru, Sangru, heng i hria ila tawh se, hria ila ti kher kher Paula'n kan thih tawh thu hriat chian a pawimawh vek. Thi lova nun reng reng hi Isua in a pawm lo, Pathian a pawm lo a nia. A rei tawh. Thi lova Salmon chu Satan hi nung zar zar a, mi thinlung sual hi tin a kai tho an kai tho zel hriat. Pulpit tlang atang hian rawl in a zawh zai zai mai a, ka han tir a, mi thinlung sual kha tin a kai tho kai tho mai. Mi thinlung kai a kai mi thinlung sual kai tho an thlarau kha chawk a, a chawk tho thei lo reng. Salmon khi ngaithla mah lo. A tu kan va ti chuang ang. Kha lam kha ka rawt lo ania. Tu hrin tu ka ti mai ania. Han ngaihtuah mah teh. Heng i hria ila ti kher kher. Lal Isua Lal Isua Krista thihna khan i thihna a puan tawh si chuan hrechiang rawh. Kan thlan nei lo, kan duh vang lo bumtu mizia thlarau salamantu a ngei kha van kai tum, that tum, fel tum, pianthar tum, thlarau rah tum, thlarau ni nih tum zawng zawng a kha mihring atang a chhuak kha Lal Isua Krista thihna khan Pathian i thihna a puang alawm, i tel ve alawm. Kan ching vang vang ka mi china ka sawi kha vawkpui chhungah vawh naute awm a thih theih dan kawng awm lo thi tur chuan a pai tu kha vawkhlum ve leh tan lak ai mi lo kha chhim ta ve mai ni a rual khan ti khatiang ang chiah kha ni mai kan mihring nui zawng zawng a kha Isua thi maw kan tih lai khan keini pawh kan lo thi ve reng a ni tih i hriat rual chiah khan Pathian a lawm dawn tih a ni mai. Eden bawhchhiatna zawng zawng kha Lal Isua a rawn bih tawh a dam a, a khel bet chat mai a ni tih ka hrilh a ngai. Awi man thiam em? Man thiam maw? Setana nih min bei thei lo. A headquarter mihring lui kha a thih miau si chuan engtik a min bei tawh ang? Headquarter ber mai kha zuihna thinlung kha a vaw hlum. Duham-na thinlung a vaw hlum. Ngaihmelh, uire, duham, chakna heng zawng zawng a kha kheng bet alawm. Thlarau mi tumna khengbet, finna khengbet, thatna khengbet, felna khengbet, thinlung sual a khengbet, tihsual a khengbet, tihloh sual pawh khengbet tho a nia. Unau te u, unau nu te u, unau pa te u. UPC nan tih fuh ve em em, unau pa unau tih unau nu lo ti lo ti ti khawp mai. Chu zawng an ti fuh ve khuat. Paula chuan unau nu unau pa ti alawm. Hei chian an tih fuh ni. Baptisma an sawi le Baptisma an sawi le phum kher kher an tin taksa an phuan phum a an sual lo chu phum fuh chuang si lo kan sawi teh ngaw lo nui reng reng suh. 25 kum lai vel vel khan UPC kohhran ah kan awm a, thalai hruai tawn an ruat a, mi 30 chu kan ni, hei buai pawl hre deuh a. Uiluiah khian kan baptisma chang ruan ti thalai kan tler ta a, buai chhung awm lai khan kei le awm a, kan lu thla ve la tih ka lu thla min han baptis i pil boring baptis i ui mi an kai tho leh phei chu ka tisa sual chak na min bei ta. Nula te ngei mil chan a ka lo chhuak ta ur ur mai. Puai chung a leh chuang lo ve. Ngawi rei la fiah lo ni chu ka ti. Taksa chiah bur a huh dup a, chhungril sual mihring hlui ro chu an phu fuh lo reng. An ngaihtuah mah teh. A dang mi kokhan kokhan dang lah chuan sip atang an thlawr thla a, lu zawng zawng a ti huh zo. Tunge kha Suando pa va Methodist kan pa dawr pa khan Real Baptist siam na ve na lei thla ko ka lu ka hmaiah lu a ka chhuah chhuah. Sip a huh thur mai a, ka sual erawh chu huh pha miah lo a nia. A thlawr huh chuang lo reng, van kai la ni chuang lo. An ngaihtuah mah teu. Kan chhung awm hi lo an buaipui tur zawk. Taksa pawn lam thil a ni lo. Chhung awm sual hi Pathian a do vangin a kheng bet chat. Nangmah a khawngaih che vangin i chhung lam kha sual kha a bitum a, Lal Isua Krista thihna khan i thihna a puang a, a kheng bet tel che lo. I thlarau a kheng bet lo, i rilru kheng bet lo, taksa kheng bet lo a nia. Nawr chik zirtir ho hian taksa thleng a kheng bet, rilru thleng a kheng bet a, thlarau thleng a kheng bet. Lunglawm hlau, ka pu te na Zote ka va kal, ka pu in zan chung khawm ve ta che mawle a ti. Kikawr bul deuh deuh mai a, an lam tak bur bur mai a, nu ho la chu ei kawlfen pan zen zen mai then te chu kikawr te an lam, pawisa ka nei tawh lo. E ka pu, in lam dan leh khawsak dan leh reng hi a va chi awm lo e ka ti a, ngawi rawh awm a, i hre lo a ni chu a ti. Kan thlarau pawh an thleng bet tho a maw? Rilru pawh an thleng ve taksa pawh duh tawk a chet mai tur. Eng nge pawi chuang a? An ti mai ni. An kal sual alawm. Mahse Paula theology chuan ni leh tawh chuang miah lo. Mihring lui a kheng bet zawk alawm. Thlarau kheng bet lo, rilru kheng bet lo, taksa kheng bet lo. Sual mihring lui chiah a kheng bet. Kan harh ngai. Unau te u, i chan lak ngai miah lo khan Pathian i mihring lui kha a kheng bet a ni tih ka hrilh a ngai. Lalngaihpui hrethiam maw? Kan taksa te, kan rilru te, kan thlarau te kan khen ve tawh chuan kan thinlung sual mihring lui hian duh tawkin pawi lo, pawi lo, pawi lo, pawi lo a lut vek. A tawpah rethei zetin kan awm duh dawn, kan awm duh thei. Hlauhawm deuh asin. Umm, sawi teh ngut e. Isaia dawlh e. Bung 53 chang 11. Chang 11. Mi tam tak chu ti ru. Thiam chantir, thiam a chantir a, tiraw? An khawlohna te chu a phurhsak ang. Kan thlarau rilru leh taksa sual laka ta kha Pathianin thiam min chantir daih tawh. Engvang maw? Kan mihring nui kha Lalpan min khen ve sak. Khen ve na kha i chan vel e, Pathianin thiam a chantir tawh che tih hi lo hria ang che. A pawimawh ber tih kha thu i sa lo zir tawh lo. Kan kan man thiam maw? Kan leh ang. Rom deuh le Bunga chang 11 Nimahsela thil thlawn pek chu sualna nen a inang lo bawk. Mi pakhat ru sual avang sual vang mah khan mi tam tak chu an thih si chuan tungai mi pakhat kha Isua Isua thih chuan keini pawh ka thi tel Chu chu min a hriat a hriatfiah chuan thil thlawn pek kan nei tir a ni mai. Thil thlawn pek khawngaihna thlarau kan dawng nghal tir a ni. Isua thih rual chiah khan nang pawh i thi, i thih rual tih hriat vel thil thlawn pek khawngaihna i dawng tir a ni mai. Kan man thiam tawh lo. U Buai, i man thiam zel maw? I harh sung sung zel ang. Kal leh ang le. Petera te le. Pakhatna, Bungli sang nih. Chutichuan, tun Tun hnuah chu tisa in tisa a inlawm chhung zawngin mihring lui chu mihring chakna mihring chakna lamah te chuan chu awm tawh lovin a ni a. Kan mihring chakna zawng zawngah khan cheng tawh lovin a ti a ni. Kan tisa sahna zawng zawng lamah khan awm tawh lovin a ti kha, cheng tawh lovin tih dah nia. Aw, khatah khan awm tawh suh, min khen vena thuruk a cheng tawh lo a ti dah ni. Paul a sawi lo. Khen vena nitin i hriat chian zel a, Pathian hian a chhandam zel ang che sual a ka ta kha a pawimawh ber. I ka sawi leh teh ang u. Korinth leh pakhatna bung 15 chang 24 Adama chuan mi zawng zawng an thi a. Aw tawh rawh se. Adama chuan mi zawng zawng kan thi a kan sual a. Adama hnunungah chuan mi zawng zawng Isua kan thi a ti ta ni. A ram hmasa ah chuan mi zawng zawng kan thi a, kan thlarau a thi a, sual avang a thi a tih a nia. A ram a nunung ah chuan Isua Krista ah hian kan vaiin tih nunin kan awm a, khenbeh kan chan vang tih a nia. Khenbeh chan tawh tan chuan a nunung a Krista kan nung a, kan nung a nih chuan i ṭan lak a tel em? Tel lo. Kan lak a tel miah lo. Khawnge kan nung ang e tih a ngai lo. Krista hian kan lo nung daih tawh. Ama rualin kan lo nung daih tawh. Aw em an thiam maw? Isaiah deuh le bung 24 caan 14 tichuan An mifingte finna chu a boral tawh ang a, an mi bengvarte hriatna chu thupin a awm tawh ang, a ti a. Enge a boral? Enge a boral? Fing intihna, fing intihna, tha intihna, bengvar intihna, khawvel thila bengvar intihna, fing intihna, Lal Isuan a kheng bet emaw? Mihring lui hnathawh zawng zawng mai kha Lal Isuan a kheng bet, fing intihna a kheng bet, bengvar intihna a kheng bet, a thup vek. Bible in maw mifing a tih reng reng khi thlarau lamah mifing a ti ni. Isua thlarau fina neitute mifing a ti daih. Mifing a sawina reng reng hi khawvel mifing a sawina a ni lo, thlarau lama fina neitute an sawina a ni. Mi a a sawi khi Krista fina pawh nei lo, pawr sang ur si, intifing miau si, mahse Lal Isua fina nei der si lo, mi a a ti. Ngaihsan chi ni chung lo, va thlawn hrem huam duh suh, a thlawn peih dawn. An ngaihtuah mah te. An finna zawng zawng khe meidil an tlakpui dawn. A ho lutuk. Chumi avang chuan ngaihsan chi ni chuang ang. Khawvel thilah chuan a tha e, kan sawn a mahse a tlak lo. Van luhpuina a tlak chuang lo. An finna zawng zawng kha la Isua hmang thei tlat lo a, Setana hmang a hmang alawm. Mi, mi reng reng thlarau mite finna reng lei an finna chu Lalpan hmang alawm. An lehkha thiamna te, an pawlsana te, thlarau a lo fin chuan Lalpan hmang daih. An ni chu Lalpan hmang nei lo, Setana hmang zel tlat alawm. Ka ngaisang awi zawng lo mai, a ul duh. Aizawlah khuan chu kal te pawl sang thing deuh an tal tak mahse Lalpan mamawh lo. Lalpan sawt chuang Satan hmang zel a tawp ang. Hei Lal thuthlunga pawh hi fing lutuk leh ka thiam lutuk an heh pai. Mahse Satan a hmang a zu in bawrh bawrh hei ngaihsan tlak a lo hi. A ho lutuk. Amah chu tui thap kawm a hma nel a mual a tal a tal leh nghal. A beng kawm a Lal thuthlung, Lal thuthlung ka ti. A che thei hlei thei lo hian ka tlan sa e duh leh chil per vak se ni lo ka ti. A fin that tehlul nen Pathian in sawrhur a nei lo. Pathian in a lo mamawh lem lo. Mihring fin a reng Pathian a mamawh lo. Mahse miin thlarau finna a nei a, khawvel zirna lama lo san leh phei chu Lalpan a chhawr zel ang. Pastor pawh, Evan pawh, Missionary pawh ni vek. Thlarau finna nei apiang mai an finna zawng zawng kha Lalpan hmanrua a hmang leh vek. Kan kohhran pawh hi kan ti teh te sawt a ngai lem lo in sorry te ka sawt lo ania sual thu ka puan sak anih chu Bible sikul an dir ho anga pastor an la ringawt hian khawiah chawm hlei thei mang chung si lo hian sum ringawt an em hian a ho lutuk. Kei chu Nelson ah hian thu phai la maw, thu nei la chuan e a ngai lo rawn tang duh chu kan mamawh lo ka ti mai, ka mamawh lo. Member te an zawng nghek nghek mai a ni lo, George leh phei chuan maw lei member ka mamawh lo van member ka mamawh a ti ta daih. Chumi avang chuan Lalpan van member a zawng, Lalpan mihring te thlarau hrinna te zawng ngat ngat a ni. Hei lo pawimawh. Tlawm te, mawl te, thlarau hrilh a neitu te Lalpan a sawr duh a lo pawimawh zawk. Le, tawng rawh se, i sawi leh deuh le. Korin deuh le. Pakhatna, bungkhat, chang sawpakua, mifing. Mi fing tiru finna chu ka ti boral anga kha a duh lo re hnawl hmak ama finna chauh a mamawh chumi avang chuan mi fing finna Lal Isuan a kheng bet tih ka hrilh ngai mihring nui tho a ni kha bawk a. Khawiah amah chhan dang an dawn lo, an piang thar dawn lo hrim hrim. Chumi vang chuan Zala pawh hi fik intina riau ka neih chuan Lal Isua thihnaah hian thi phawt rawh u, Lalpa thlarau fin an chang mai ang chu tur chuan theih loh a theih thlawt lo. I kal leh teh ngawt e, Galatia deuh na. Galatia bunga 14 tiin ti rawh le, Tisa thil tih te chu a lang hria a ni, chung te chu inngaihna te, bawlhhlawhna te, khurna te, milem biakna te, Dawithiamna te, huanna te, inhauhna te, thihna te, thinurna te, inkhinna te, awmhranna te, rinhranna te, iksikna te, zuruihna te, zulim, zuhmun hlimna te, chutiang te chu, chutiang kawngah chuan a rang deuh em i, inhriat tak ang e pui. A ni, ka hmanhmawh deuh zan a thlai palh dawn tih zawt zawt a ngai. Khang zawng zawng te kha Pathian ramah an thleng lo ang a ti tak a. Lehlamah khan chhiar leh ula Korinah mek khan mi duham chu Krista leh Pathian Lalram chhungah an lut lo ang a ti reng a ni. Hetah chuan Pathian ramah a ti lo. Pathian ram an lut dawn lo ti. Khang zawng zawng tisa thil tih rah zawng zawng mai kha mihring atanga chhuak vek vek kha chhuak vek kha a kheng bet vek. Khang a khen bet si lo chuan satuan ram kha an luah dawn lo, vanram an thleng dawn lo tin an mai. Chu chu mizia tisa thil tih zawng zawng kha Lal Isuan a kheng bet a ni tih Tih leh kan thi tawh tih hi hria ila a pawp a va tha dawn em, a pawimawh dawn. Ka tlem in ka hmanhmawh deuh a, ka dang te a awk dawn dawn a hrim. Marawh chu Mose pawh dang awk tho alo, unau te ngaihtuah zan ang a ni tawh. Kan mihring ui thi a pawimawh ber a, kan boral hi a pawimawh ber a, i mihring ui boral a pawimawh ber Pathian lawmna tur a ni zawk. Kan boral loh chuan chatuan nuna kan chang dawn lo, kan piangthar dawn lo. I boral vel hriat chian veleh khan Lalpa chatuan lo chang dawn tih a ni mai. A lo pawimawh teuh teuh. I sawi teh ngun e, Rom teh ngun e, Mungruk sanga a thihna an puiin amah nen kan zawm tawh si chuan aw tawh rawh se khan lai thleng tek a. Lal Isua thihna ṭawmpuitute, Lal Isua thihna ṭawmpuitute hi kan anpui a ni tlat. Isua thihna i ṭawmpui tawh i ṭawmpui tawh chuan a anpui tih dan a ni mai. Kan tawng thei dawn lo chuan Lal Isua thihna i ṭawmpui tawh chiah khan a anpui tih dan a ni. Ani chuan Isua Krista thihna ṭawmpuitute hian kawng e kan zawm ang e kan ti lo. A thihna anpuia kan zawm tawh chuan amah zawkin min rawn zawm dawn tih dan chu i ṭan lak tel em? I ṭan lak tel em? Tel lo. Hei Lalpa min rawn zawm rawh tih a ngai em? Ngai lo. Thihna kar veleh amah min zawm tih dan a ni. A nia, thihna lo in Lalpa min zawm thei lo alawm. Lalpa, ka rawn zawm che. Kan zai ang awt awt a hriat. Zai hi vanram kaina pawn a ring tun pawn chu va inchhel an mai mai hawl. Unau te ngaihtuah mar. Chuai chuan maw Pathian lawmna va chu maw thihna an pui hmuh leh hriat chian hi pui a tha ber a. Thihna an pui a min avar pawh chuan maw Lalpa ma lo zawm hi a lo tawng tawh. Va ti lo turin ka ti a ni lo, va ram lo tur ka ti lo, va zai lo tur ka ti lo, thi chungin ti rawh se, thi chungin an puiin ti rawh se Lalpa lawm dawk. Mahni thih duh hre chiang ni si lo nunga in ngai tlat a pui. Kan kohhran hma kan hnungah pawh ka sawi tawh na thisungin inkhawm rawh u ka ti ka ti. An lo harh lo deuh nge ni dawn pawh ka hre tawh lo. An duhsak nan. Tawh rawh se, kha lam khan kan hrut palh palh angai. Unau te u, thihna an pui Lalpa lo zawng. A thihna an puiin amah nen kan zawm tawh si chuan a ti kher a ti ka duh duh. Unau te u, thi tawh i hriat chian tawh chuan thihna an pui kha i lo ni ve tlat. Chu velah chuan Pathianin a zawm che. A hriat. U Bawi, i thu chung si khan i lo thi ta reng mai. Isua i thi. Khawnge U Buai an khawnge kan tang e, kan zawm nge tih a ngai lo. A thih tawh chuan Lalpan a zawm ta reng mai ni. A lo zawm reng. Chatuan hian a phelh dawn tawh lo. Chatuan in a zawm dawn. Mahna Edenah kha chuan a chat bumna a awm. Tunah chuan thihna kal tlangin Lalpan a zawm tak tir a ni. Na pawimawh. I hrethiam em? Sawi leh teh u, Rawm ila, sanga chang ruk, heng hi hria ila, kan mihring nui chu khen beiin a awm ve ta, sualpu taksa chu tih boral a awm theih nan, Hebrai chuan sualpu taksa chu tih boral tawh a ti daih. Hetah chuan nan nan a ti chauh kan Bible ah chuan. Hebrai Bible ah chuan tawh tawh a rawn sawi. Min ti boral tawh. Sualpu taksa chu ti boral awm theih nan a ti chauh a. Hebrai Bible chuan sualpu taksa chu a ti boral tawh a ti. Sawi tu, i tui sawi tu, tuna chinah turu, tuna chinah, sual bawia, kan awm tawh lohna turin, kha a ni em? Kan min khen ve tawh chuan sual bawia kan awm tawh lo, keimahnia ni lovin Krista ah ti dan chu, i ma thiam em? I hrethiam maw? I fiah tun tuma kan i ka ka sawi a, i fiah lo chu ka hre tawh bik lo, mahse i fiah chuan Pathian a chhui zui ang che. I tih leh mai chuan kuk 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 a ti ang che. Pathian la awm deuh ang che. Pu Lalthana pawh zu ka in leh chuan ka bo ang a ti. An tlu chiah mai chu. Khuangtui Burana chuan kei pawh ka in chuan ka ching a ti. An in leh chiah runa ina kaw tha lo na zu tan a rawn hawng a thei leh thei lo tiau ah chuan a chhi ta a ni. Awl deuh mai. In ngam chuan han ti leh phawt mai teh u, a chiang mai ang. I hriatfiah tawh a, i tih lui ngat a nih hi chuan han ti teh hlauhawm deuh mai nia. Damdawi in duh em tih duh duh bawk si ngatinge chahna kha kan hlip kan hlip thei lo kan hlip thei lo then ve phal lo then ve phal a ngai lo pakhat pakhat zel in kal bo in tih hla kan rawn sawi zel anga tichuan i thaw mahni a pita ro tangin ruang chungah khan sawi hi ka chak khawp mai. Umm, thi tur zel hian tawngtai lo lo tha mai lo mai, sermon te pawh hi tha lo lo mai te ka ti ta mai mai. A thi ta tho tho bawk. Kan ngaihtuah mah lo. Kan khua chu e, thihna hian kan lo har lo em a ni. Kawia mah hian thutak mu hi kan pawh dawn lo reng, sual thu nih ngaihthah zir a kan ning hluk em mai. Duh nei kim ila Pu Stalin hrang a Pathian thu ngaihthah pawh vawikhat ngaithla dek dek a, ka luak a chhuak, ka ngaithla peih tawh lo ti. An luak chhuak ni chu. Aw an luak ah tan chuan Setana chu luak tel se lo ka ti leh. Ka luak chuan Pathian thu vawi nei vawi chuan an ngaithla dek dek a, a ka hre ta, ka hmu ta, ka ngaithla tam ta he tia dawr dawr vek an kal zal zal ka hre lutuk. Mi in Pathian thu thlarau a bel har chang tawh reng reng, sual thu hi an ngaithla kham thei lo reng reng, ka hmu tawh pawh ti lo reng, ka hre tawh pawh ti lo, ka puitling an ti thei lo. Thil a thlan mual kan pel hmai chuan maw zir zel tur kan ni tih hi hriat u a pawimawh ber. A ni le ka hre tawh ti ta se, a ni le zing tawk ka ei tawh ti ta se la engtin an tih dawn riltam a chhe mai tur si. Ka hre tawh ka hmu tawh ti ta se, a ni le teh khin ka sawi ang a, a ni le i zing chawi kha i ring an mi ti em? Zing chawi tawh sawn an zir zan lamah i tawh suh, naktuk ah pawh an naktuk ah pawh i tawh suh, tun ah pawh i tawh suh, hmakar ah pawh i tawh suh, nakum ah pawh i tawh suh tih mai ka duh. Chuvang chuan e thu thing deuh deuh mai thu than an la thei lo reng, thlarau ber an la nei lo tawh. Kan veng chu maw nasa tak mai a. Vawinia hian a harhte zawng zawng hian engmaw tih tia kan ti zel loh chuan tunah pawn vawk petu tur pawh ka hmu leh dawn nia. Buhfai lah chu rawn petu tur lah chu ka hre leh tawh lo a, tlai khan ka hre leh zauh si, ka la puang duh lo. Tunge kha? Sawi mawi pasal tunge kha? Piangkhuma. Ha? Piangkhuma. Oh. Piangkhuma pawh ka hrilh duh tawh lo. Ka nei chiang pawh ka hrilh duh tawh lo. Tu mah ka hrilh duh lo. Ka en thla zel ang ani pawhin. An peih dawn chuan kan ti ang. An peih loh chuan ka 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 la anga ka money ka hmang thei. A tawk rawh se. Kan fian mihring lu thihna kha i sawi teh ang u. Ti boralin kan awm tawh. Heng hi hria ila kan mihring nu chu khen min ve ta sual pu taksa chu ti boral awm thei nan kan kan boral tawh. Keimahni a niam, Ubuai keimahni a niam ni lo. Isua Krista thihna ah hian kan boral daih tawh tih i hriat chian chuan Lalpa lawm tak Pathian a zawm che tih ka hrethiam angai tawh rawh se. Sang sarihna ah hian tu pawh ti rawh la, tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a, Mite i thih tawh na na dah chuan sual laka dah Lalpawn chhan dam hmiah che. Sang riatna kan kal leh tum, Sitani kan bei lo lo man, Rom hi a pupui sawi ka chak khawp mai a. Rule. Tu pawh ti thi tawh chu sual laka ta chhandamin a awm tawh. Sawi leh ang, tu pawh thi tawh chu sual laka a chhuak tawh si a. I thih tawh chuan a khen ber tawh te chuan sual laka ta kha a chan chhuak tawh che u buai. I tih te lem kha pawh kha la tel chuang lo re. Kan tih ve lam a ni an ti a, tih ve lam ni bawk si thi chhuak bawk si lo chu enge awmzia ram huai lawm a lo. Thlarau a rinna hmanga tih lam tur a nih laiin kan tisa an tih ve lam a uar tlat a thi chhuak si lo a, thi ngei ngei tur a ni a. Thutlung thlarau phei chuan an tih ve lam hian thi tlat, thi ve chung hian, thi ve chung hian Pathian a nung daih. Kawr se tang rian ah sawi deuh u. Tin dul e, Krista nena kan thi ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring kha tawh rawh se. Krista nena kan thih ve tawh chuan keimahni a ni chu Krista nena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni ang. A ni ang. Krista hian i nung tih dan hi chu chumi ringtu ah siam se lo. He lam atanga tan lak lam a ni lo. Pi Sangte danah tan lak lam a ni lo. Krista nena kan chhi ve tawh chu a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ti maw? Nung tawh hriatchiatna khan ring tu ang an siam a lo. Kha kha Pathian thil tum a lo ni. Naktuk ah kan zawh loh leh theih loh na ruk ka va la mai dawn a keimah ka lei mai dawn keimah ka la mai a keimah ka chawi mai a tih dan tur ka hria alawm a awl deuh ka lak tur ka hria. Chiaua khuan in tih ka hria ber a hrilh rawn ti tlai a, inzawm dawn chuan hmel hrilh rawh pawisa ka lo pe che. Theih lo ni bawk te awm a nia ka ti a, e a pawi lo chu inzawm leh eng emaw te nak tuk a, eng emaw in bah lawk thei lo leh lo tal lo la keimah pawisa ka pe mai chu ti mai. Motor unau te u Pathian a pawh pawh. Krista hnena kan thi ve tawh chu a hnena kan nung kan nung ve bawk ang, kan nung ve bawk ang kha. Nung a nih chuan i nung, in nung min ti lo a, Krista hnena in thi ve tawh chuan in nung ve bawk ang. Ama nung kha kan nung atana a puh, kan nung atana a thlang min thlan sak tir a chu. Engmaw thiam e, nangmah ngau ngau kha i nung a ni lo a, nang chu nung thi ni. I hre si ni lo, a hre thi ti ang che ania. Kan man thiam maw? Hria leh tha ber mai. Sawi mawi te kawr chu ui tha duh ngawt ang. Phum bo sei lawk ang. Rom deuh le. Bungruk. Sangkhat. Sangni. Sangthum. Enge eng kan sawi tak ang le. Khawngaihna chu a pun leh zual thei nan sualin kan awm reng dawn a mi? Ngai lo e. Keini sual kawng a thi tawh. Sualin engtin nge kan la nun thei chauh ang? Keini sual kawng a thi tawh, vahlum tawh, engtin nge sualin kan chet theih tawh a ti la nei hre deuh em? Sual kawng a thi tawh, vuakhlum tawh kha engtin nge kan kaihthawh theih tawh ang a ti pawl a sawi miah mai. A la duh tawk lo a ngaihtuah mah deuh. Lal Isua kha Juda danin thing leh rah zan kuah an dah tur a ni lo tih kha a ni reng reng a. Chu chu Pathian hmanrual an hmang ta a. Chu velah chuan thla an phum bawk a ni Isua kha a taksa kha maw. Chu chu Adama hmasa khan mihring ni thlen ve tawh ni mahse kaihthawh leh hlau a Isua phumna khan an phum tel hmiah a ni Pathian a ruat a ni. A nih le a va bo si lo e i ti maithei helamah a ni lo. Isua ah hian a ni daih. Isua khan a phum bo. Pathian thinlung lamah khian sual nei lo ah hian a puang nghal che rawh. Mahnia kan uite a thi a, kan lei thar a phul ringawt mai a. Kan fanu te lah chuan a ṭah ṭah mai a. Ui ka duh tehlul te nen maw engah nge min thihsan a ti. Ka va phum a, ka va lai khuar sawtah chuan uite kan phum kan tih khan kan phumna lamah uite lamah khan a bo a ni lo. A phum botu rilru lamah uite awm tawh lo. Emaw thiam a buai. Kan phum bona lamah, phum bo tu lamah khan uite awm tawh lo. Mahse lei chhungah khan uite chu awm reng a bo lo. Chutiang chiah chuan phum bo tih avangin keimahni lamah a bo ta tih lo a ni lo. Isua khan a thlan a, an phum bo rual chiah khan nang pawh i tel. Chu chu keini lam an rawn en lo va, Isua kal tlang bawk khan Pa lamah khian kan sual nei lo a puang hmiah tin a ni. A bo tin a ni. I hre em em? Ringtuah mi siam an awm. Chawi mai hriat tawh em? Kan khua ringtu nun awm dan hi chu em a khawp ang. A tua kha va ti tur chuan ang. Kan han ti piang thar hian thu tak a tir a. Kan duh hun hunah hian nge zu kan in leh a, kan duh hun hunah kan va let leh a, kan duh hun hunah hian kan va duham leh a, kan duh hun hun a kan va zai awt awt leh a, biakna kan zai khawm dun dun a. Kan duh hun hunah zu kan va in leh kan duh hun hunah khawikhawm a tiau lamah khian a ngaihtuah lo, kan va let ru leh nghal a, an tenawm zia chu maw. Kawia mah hian maw Pathian thu tak kal kawng pawh ni lo, Setana kal kawng kan zawh tir a ni mai. Nun a ni lo a nia. Duh hun huna thu tak ngaithla, duh hun huna in leh, duh hun huna biakinkhawm ngaina, duh hun huna ler leh tih mai mi kha Pathian thu tak a ni lo. Thlarau biakharhna a ni lo a nia. Unautu sawi zau ru. Sawi teh ule, Rom deuh le. Keini Rom bungruk sangthum keini zinga Krista Isua baptisma sanga piang te chu a thihna baptisin kan awm tih hre lo em mi? Isua Krista an Isua Krista thihna khan phumbohna khan kan mihring nui pawh kha baptisma hmiah mai ni. Kan lei taksa va chiah hur leh va thlawr huh va va thlawr dup kha ni lo. Lal Isuan thlanah hian a phum a baptisma hmiah mai ni. Kan tel ve lo. A thihna baptisma kan chan in a hnenah phum ve in ve in ve in ve in in kan awm a ti alawm. Tel ve ti dan ni mai a. Isua an phumna khan maw kan tel ve ti dan ni mai. Kan mihring lui kha a phum bo kai thaw tum em? Kai thaw tum em? Kai thaw tum em? Ui thi tawh an kai tho ngai em? Mi tam takin kan mihring nui hlan a phum bo ti si hian nunah an kai tho leh a, tisa thinlung mi zia kha an kai tho leh a hriam. Pathian haw lutuk kan sawi teh maw? Ai muala mithi ruang khian ka ti maw? Mahni a mah lawm a le pida ro thing hi a thi a kan vui ang tua an hriat loin thlan atah hian phawrh chhuah tum teh u lei zawi tawk ang an haw viau ang chu chutiang ang chiah chu nia Lal Isua Krista min phum bo na mihring hi min phum bo na hi Nunah reng i harh tawh hnu tisa kaihthawh zawi khawsa miah suh Pathian haw lutuk an kaithawh ngai lo. Enge kaihthawh tum? Kan thlarau nun hi Lalpan chaw thawh tum a ni zawk khawng a ni hian a pawimawh ber ang tih ka sawi duh zan in Kan va thiam em? Phum bo tawh an kai tho nawn ngai lo. Adama chi thla, sual mi zia, thinlung mi zia, khen ve tawh phum bo tawh, Isua tana phum bo tawh kha an kai tho ngai lo. Chatuan in tho leh tawh lo tur Lalpan phum bo hmiah mai, min phum bo lo. A phum bo hmiah. Pa ramah khian sual nei lo ah min phuang alawm. Isua phumna kha rawn en a, nang chu en miah lo che min en lo. A phum bona hmun a awm chhung kha rawn en a, tunah chuan sual nei lo ah ka puang chu min ti hmiah mai ni. Sual nei lo min puang lo. Kan hrethiam maw? Kan hria, uai hria. Sawi mawi. Nang ni tlar kan hria. Vawt in ti tawh em e. Zanin tan chu i tawk hrih ang. Naktukah thaw lehna kan kai tho dawn ni. Thaw lehna Krista ka kan chu kan sawi dawn ni. Kan kai tho anga chhandamna kan va lut ang. Lal Isua Krista thutak chhandamna kan sawi ang. Pathian faina kan sawi leh anga chenchilhna kan sawi leh dawn nia. Kan kan zo ang. Le, i ding ang le. U ning no lo kal rawh le. U ning no lo kal rawh le. An tawngtai rawh le.